ole ngai thatu te chibai leve kule ka thon thu chiar in langai thla ka wangin lum thu ka shil chawa lo langai thla chun zom zel turing ka chom chawa chuan ka channel hi la subscribe lo in amani chuan khongai in min lo subscribe sakve ula midang te hne na po min lo share kwa sakve le zel turin in khongai na kangen le bok chewani man la hian lal ram pakata hian lal fa pa mel thatak mai harul ta hi a oma ni kha chu lal fa pa harul ta chu asakor rin om tak mai rai le chunga chuangin ram hnuaya leng khotong turin akal chuaka chumini chuan boruak chu nuamin khuate chu athiang moi em a ram hnuai thing tela chu an hring moi em mai bok nen lal fa pa harul ta le asakor rai le te chuan nuam an ti in an hlim dun hle ani ma se an ma chuan an ngai tua phak reng lo buaina khir takin alo hmuak reng ani ti chu an shemia alawa churam hnuai cheng doi thiam swal tak mai chuan thingkung phena dingin alo en thlajeng mai hi alo ni a lal fa pa harul ta ten chu thingkung bul chu an va thlen vele chuan doi thiam nu chu arun kal chuaka isam chu moi hle mai ti in aron soya sakor rai lia chuan ama ti emoti in ole kalom hle mai alo ti a doi thiam nu chuan imin mengpo kha amoi tak zetani ti in a han soi le a sakor rai lia chuan ama emo lo in ti le in iti tak takem kalom lu tuke ti in alo chang le thwaya chu vele doi thiam nu chuan lal fa pa harul ta chu asakor chunga tang chuan potla in nangma hi lom ka biak che pasalatan kane nge don che ni ti in a han soi le ta a chuan lal fa pa harul ta chu a thong hle a engtin mo pasalatan min le yang mo ti in angai na shia lo mel tak mai hian alo zota doi thiam nu chuan o ni e nang hi ka mi du zong tak mai ini wangin kalungi ti oi tak zetani chu wangin naktu ka la hian kanin ne ngal turani ang nang hian min du lo thu isoi lawani ti ro ti in a han soi le a lal fa pa harul ta chu lo thon mel tak mai hian a hnung lama chuan a han tol hnung seta I mel tha in inal khop mai ma se chu ti mai chuan tia a soi mek lai chuan a sakor rai lia chuan he nu hi doi thiam swal tak mai ni hi ti in lal fa pa harul ta chu alo shela chu vele doi thiam nu chuan thinrim em mai hian ke doi thiam thil ti thei tak mai le mel tha tak mai hi nang hian min nar ngam vela ni mo ti pa in amechik mangin meyal hlom a han siama an chunga chuan thil thalo tak a thleng thei reng ani ti hria in lal fa pa harul ta chuan a sakor rai li chu chulai hmuna tang chuan tlan chimai turin a shila rai lia chuan he doi thiam hi tlan chia chan turin min du ti na ni mo ma che nang hi engtin nge ni ve ta ang alo ti a chu ti lai chuan doi thiam nu chuan lal fa pa harul ta hne na chuan lal fa pa ke hian nang hi ka phulo viau anga che ilo in ngai ti na ni mo ti in lung oi lo tak mai hian a han zota lal fa pa harul ta chuan ni lo ve chu tiang chuan ka soi reng hlei nem ti in lo thon mel tak mai hian a lo changa doi thiam nu chuan ke doi thiam thil ti thei tak mai hi min narawangin eng thil nge I chunga hian ka ti don lo en top mayang che thil danglam chung chuang taka ka chan kir don che ni ati a chu tianga zoi zo vele chuan a magic thil ti theina mangin lal fa pa harul ta chu me chem na thuka a chan tir ta dai mai ani lal fa pa harul ta chuan mangang em mai hian he chu thil thani mi alo mai khongai in ke ma pa nga ya khan min chan tir le te ti in alo ngen chula doi thiam nu chuan nupuya min nei don ani chawin chu tiang chuan ka ti ang ti in alo changa lal fa pa harul ta chuan chu a fer lawani khongai in he tiang hian ka chunga ti lo sham te ti in doi thiam nu chu alo ngen le a doi thiam nu chuan mi tu emo in tu na iom danang khan pasalata na ne che ala du thawani chuan e chunga doi hi sud ani thei chawang ti in
harul ta chu ashil le ta ni lal fapa harul ta chuan tuna ka dan ang hi chuan tu in nge mo pasalatan min nei du te lulang ni khongai in min chwa jok sha mai ro ti in do thiam nu chu a han ngen le a do thiam nu chuan chu wang tak chuan alom khatiang ruam man na fing tak mai kha ka chiam reng ni tuna hian man mo la thutluk na chu siam wat mai ro le ti a so yin chulai hmuna tang chuan a thlok bo ta dai mai ani achunga thil thlenga wang chuan lal fapa harul ta chuan shoma ti in alungai em a asakor raili a chuan engthil nge mo kan chunga hian lo thleng tamai hi le ti in lungai tak mai hian a han soya lal fapa harul ta me chem na thuka lo changta chuan tuna hian engtin nge kan ti ta kang ti in mang ang takin alo soi vele a sakor raili a chuan tun din huna hi chuan kan pani hian ti the engma kan nei lo ve ve ni chu wangin min tran pui tu tur kawazong mayange ti pa in atlan ta ngala chu ti lai chuan lal fanu mel thatak mai ron dai chuan lal ina reng chu anin ema wangin ram hnuaya leng kho thong turin chu ram hnuai chu alo thleng ve chi a chu ram hnuaya chuan lal fapa harul ta sakor raili anen chuan anin tok ta thut maya lal fanu ron dai chuan min ti phuna cha in min ti hlau mai do na lom ti in sakor raili hne na chuan a han soya raili a chuan ka ti palani e ti hlau che ka tum mi alawania ti in alo changa lal fanu chuan ole apoi love lal fanu ron dai e kani e chuan helai hmuna hian engei ti don ti in raili chu a han zo ta raili a chuan englawania mi tu emo min tran pui the tu tur kalo zong me kani khongai in nangba hian min tran pui the mai angem ati a lal fanu ron dai chuan thileng kim mai chu makati in ria chian le zuala chak ta hle a ti chuan chu sakor raili chu in lal fa pa khongai thlak tak mai harul ta omna hmun chu an va thleng ta ni lal fanu ron dai in churam hnuaya me chemna thir thuk lo reng mai a han hmu chuan makati em a raili hne na chuan engtin nge ram hnuaya te me chemna thuk hi a the jok helai hmuna hian picnic turakal in ni ti na emni ti in a han zo ta sakor raili a chuan keite chuan engma ka chhum thiam ve reng hleinim e to ba khi ti the ka nei ve wak lawani ti in alo changa lal fanu ron dai chuan ani chuan he hi engatan nge ni tia alo zo mek lai chuan lal fapa harul ta chu aron tong chuak ve ta a sakor tong theipo chu mak ati to na kalain chu thuk chu atong the ni ti a han sha chuan lal fanu ron dai chuan mak ati ta em a he thil hi tong theialo thil engkim mai hi mak ka te zwal tel mai ati a lal fapa harul ta chuan tuna chuan min tran pui tu tur iron shwai theita mo ti in sakor raili chu alo zo ta raili a chuan film khur ro lal fapa za ani lo chuan kan vai hian min chum hin vek mai palangi alo ti a lal fanu ron dai chuan tuna khan lal fapa za ti in he thuk hi i ko velu ti in makti mel tak mai hian alo zot le a raili a chuan o ni e lal fapa harul ta hi han en ve te le alo ti a lal fapa harul ta hne na chuan ilomu hilem ni lal fapa za ti in a han zo zui le ngala lal fapa harul ta chuan he ni pui boruwa klifim nuam tak mai te samasha moi tak mai te wang hian muthil hi anuam matin ni ti in alo changa lal fanu ron dai chuan thil engkim mai hi amakin apa ngai lo hle mai helai hmuna chang hian ka kalwata ngai ani hi ati a chu vele lal fapa harul ta chuan nilowe kalchu kallo sha mangche ke hi pasalatan min nei ro ti in alo nge na lal fanu ron dai chuan makti em mai hian engtin nge pasalatan ka nei theyang che nangte chu thuk mai ni hi engtin nge thukte chu pasalatan ka nei the te lulang ni alo ti a
lal fapa hi rol da chuan nilowe ke hi lal fapa kani chin alo ti a Riley nen chuan an chunga thil thleng zong te chu lal fanu rundai chu an shilve ta veka rundai chuan makti em mai hian alo ngai thla a ole tha e ma che heng thil hi in ti der na mai po lo ni theya thudik tak po lo ni te reng sela mi kala siat ngai reng lo chu ka voi khat mu na a pasala tan ka ne ngal ngut theilawani chuwa ka thil tam tak ti tur le ti chak te kala nei bokani ti in alo changa lal fapa hi rol da chuan I thil ti du zong te chu kan pahni po in kan ti dun thei vek do na lum kan pahni hian hun hlim tak te po kan la mang dun thei mai thei chin alo ti ve le a lal fanu ron dai chuan min che thiam jok mai ro ka thei lawani alo ti le a lal fapa hi rol da chuan a khongai na ngen chia ma sela lal fanu ron dai ril ru chu a min hlei thei lawa sakor rai lia bo chuan a thei to pin lal fapa hi rol da chu alo pui ve a ron dai ne na chuan ka ngonga ka thior te hi hanen de lal fanu lal chung ko chin chia na a chuan nge hi in ti der na mai ani lawani ti chu he thil po hian a ti chiang via wani ti in alo soi ve a lal fapa hi rol da chuan mishinga chan le hi kadu mai chawani e khongai in min champui sham ro ti in lal fanu ron dai chu alo ngen chun zom ve le a lal fanu ron dai chuan lal fapa hi rol da chu a khongai ve ta ni in alanga ole ani chuan tia alo soi mek lai chuan thok le khata anbula chuan doi thiam sual tak mai kha arun lang ta thut maya doi thiam nu chuan alo en thlajeng mai hi alo ni a lal fanu ron da in a thil tum chu alo hria da wangin lal fapa hi rol ta chunga a doi chu hli mai ani a hlau em awang chuan chulai hmuna chuan arun lang ta alo ni a lal fanu hian pasalata na anei du lo thu che a soi vek to ni lom ni chu wangin tuna chuan hun a top to e arun ti a lal fapa hi rol da chuan nilowe thil engma hi kan la soi fel tak tak hlei nem ti in lau thong tak mai in alo soi chu la doi thiam nu chuan ma che tuna chuan hun I nei to lawani in lama kan soi fel to jok mai don nia ti pa in a magic thil ti theina mang chuan lal fapa hi rol ta me chem na thu ka lo chang ta chu chulai hmuna chang chuan a hruai bo ta dai mai ani lal fapa hi rol da chuan mangang em mai hian a sakor rai lia le lal fanu ron dai te chu ama chu tan pui turin angen loma ma se ti thei eng ma an nei lawa wangin lal fanu ron dai le rai lia chuan lau thong le mangang em mai hian an lo thlir liam ve top mai ani rai lia chuan engtin nge kan ti ta kang ron da ti in ron dai chu a han rona ron dai bo chu amang angin a hlau thong ve em a ma se aril ru chu ti hwai senin ti dan tur te a han ngai to a Riley te na chuan lunga chu Riley ti dan tur kan ngai to do na lum helai hmuna hian kan hruai le nge yang casualin ilo kal ve do nem ti in a han soya Riley a chuan a top thlengin mole kaputan chuan eng thil po ti kan huam vekani alo ti a ti chuan an pahne chuan lal fapa hi rol ta chan chuak tur chuan an kal chuak dun ta ni van nei thlak tak mai in me chem na thuk pa then khate chu ke chia in leya chuan an lo ta thla a chumi zara chuan lal fanu ron dai le sakor rai lia te chuan doi thiam sual tak mai in lal fapa hi rol ta akal puina lam chu an hria thei pha ta a ti chuan an hnu chu an chui ta zela hun rei tak an kal hnuwa chuan tlang khok rok em omna hmun hi an va thleng ta ni lal fanu ron dai chuan chu tlang chu a han en chho chuan lon chho chu a hau tak hle don ani ti a hri thiam thei ngal maya khi tlang chu a khok rokin lungtila khi an hriam hmel em mai bok si engtin nge kan lon chho thei ta kang a han ti a chu mai chu alani lawa chu tlanga chuan ling zum tak tak nei thing te chu an tam em mai boka
chung thil zong zong te chu an tan chuan paltlang har sa tak ani dawn ani ti a hriat awangin lalfanu rundai chu amang ang ta hle mai ani sakor railia chuan lalfanu rundai hnena chuan thil engemaw ka nei ania hei hi lo en ti pai in lalfapa herol tangun hnama pai chu rundai chu a han en tira lalfapa herol ta chuan kan kal chua piangin angun hnam hriam tak mai hi a kengtel nge thin ani tiin rundai chu a han hril zuya ti chuan rundai chuan ngun hnam chu lai in lingzum tak mai te chu a han vai kianga chumi hnuah chuan sakor railia chunga chuan chuangin railia sakor ke chak tak mai zara chuan chu tlang khokrok em mai chu an kal tlang thei ta hlau mai ani hun engemaw chen ram hnuaia an kal le hnu in lui pakhat hi an va thleng le ta a chulai hmun chu an hlen chuan an chau tu em awangin chulaia chuan reilo te chawlzuk an ril rup ta a runda in ra le lam chu awa thlir phei chuan thil engemaw danglam riau awmin a hriat tlat mai a chulai hmunah chuan sava tereuh te mai thlawk kual vel hi hmuin a en reng lai chuan chu sava chu a thlawk bo le ta daya raili hnenah chuan raili lam chu kan thlen phei vatangai ani tiin a han soya railia chuan ma che engtin nge helui hi kadai kai ve thei ta kang ka ke hian magic thil ti theina ane mo iti ni mu tlang khokruk taka kal chhonan khan a tha ni maya lui chunga hi chuan engti nama ani le chuang lawani alo ti a rondai chuan ole ani chuan raili min lo she thiam mai ti rale lam su ka thlen phei wat angai si a chuwang chuan rale lama kai phei dan tur chu ka ngai tua do na nang chu helaya hian lo om ri mayang che ati a ti chuan a man roken shui se em mai chu rale lama thing pakhata chuan awaba tanga ama chu hruya chuan wai phein engtin tinemo rale lam chu a thleng phei thei ta sha mani sakor railia chuan rundai chu aje swal pal mayang ti hlau em mai hian alo thlir renga rundai him taka rale lam a thlen phei thei ta ka wang chuan a hlimin a tho aveng huaya a omna hmuna tang chuan rundai chevel chu lo thlirin do thei takin alo ngak ve ran mai ani rundai in chulai hmun chu awa thlen chuan lui rale lama mei chemna thuke them a hmu ang chia chu awa hmu bel le ta a chunglai vela chuan lalfapa herol ta chu a om nge ani ti hria in a hlim ta hle maya chu sakor railia chu va shil ve in aban chu awa vai lau lawa herol ta chu an hmu chep to anga in an pahnih chuan an hlim dun hle ani rondai chuan lungpuk pakhat hi va hmu in a chunga chuan alu ta ngala puk chunga alu vele chuan pukongka chu alo in khar ngal dai maya chu sakor railia chuan lo hmu in angai a thalo hle ani chu puk chung boruak chu amak dang dai em a puk chunga chuan triau chum le meikhu ni om tak mai hi ajing chuai maya dar thalang lungpui lian em mai te chu an lo ding tlar put mai bokani rondai chuan chu puk chung chu a chi deuh riau maya helai boruak vel chu anel om lovin a chi bai om hle mai lalfapa herol ta chu zon chua fata he puk hi chua chan le ngal fatangai ani ati a lalfapa herol ta omna om tur te ngai to a puk chunga a hoi kwal vela chuan o hian a hmingin aron kowa rondai chuan makti em mai hian olo chuan alam chu awa hoi phe ngal wata alam pana hlim thla ang tak mai local phe chu me kukar rang chuan awa hmu theya alo kal hnai deuh hnu chuan ama bo chu alo lang chiang ta a lalfapa herol ta chu alo ni a herol ta chuan lalfanu rondai hnena chuan ronda ilo kalawang hian kalom hle mai nang hian min ron chan chua kalo ring reng ani alo ti a lalfanu rondai chuan tungei ni engtin nge ka hming te sha the jok ti in makti tak mai hian alo jota lalfapa herol ta chuan keima lalfapa herol ta kha kani e ti in alo changa lalfanu rondai chuan animu
mei chem na thuk anga khan ilo la chang tura kalo ngai tin ni hetianga mu che hi kalo injing lawalum ati a lal fapa hejol da chuan ni e doi thiam no chuan min be don san ve ta ni ka ring tuna chuan mishing pa nga ya kalo chang le ta ni hi alo ti a lal fanu ron dai chuan mishing pa nga ya ilo chang le ta chu kalom pui hle mai che ti in alo changa lal fapa hejol da chuan ni e kalom te sin engpo chu ni che tuna chuan he pu khi kan kal chua chan va da ngai ni tirole ikal ngal thuai ti ang ati a chu tianga soi zo chuan ama chu akal ta ngala lal fanu ron dai chuan makti le ril ru buai deuh tak chung chuan alo zui ve a pu kong kalam panan kal zelai chuan an bulvela chuan sawate hi an ron thloka lal fapa hejol da chuan akuta lo vai pa in van nin om takem sawachi mom takte u ti in aw tuara ron dai chuan makti tak maya lo en pa in ache zia le atong kam vel chu lal fapa hejol ta ang lo hle mai lal fapa hejol ta tak tak ni lovin ama anga lem chang mai zo kani chiang ani ti in angai to a ti chuan abulami hne na chuan nang hilal fapa hejol ta inimi alawani a hanti a magic ritual chu vain abulami chu tunge ni shiat a hantuma ti chuan lal fapa hejol ta anga lem chang chu doi thiam sual tak mai kha lo ni chang ani ti a she chuak ta ni doi thiam no chuan lal fanu ron dai hne na chuan kabum na che chu engangin nge ilo ngai le lal fanu tereuti a hanti a lal fanu ron dai chuan in bum na satlia ve mai chawani e khoya nge lal fapa hejol ta hi da ti in alo zota doi thiam no chuan tuna chuan itlai to ni ani chu kata ni dai to lom ti in alo changa lal fanu ron dai chuan engtin po choi mala ilaka chang hian lal fapa hejol ta hi ka chan chuak nge don ani ti pa in puk chung ril lampan chuan lal fapa hejol ta chu zong turin atlan le ta ngala doi thiam no chuan thinjim tak mai hian enga tinge min ti buai reng mai le ke hi heram pum puya doi thiam thil ti thei ber ka ne la yin nange ro chu lal fanu tere uti mi mol satlia ve mai ini hi ti in a au zuya lal fanu ron dai chuan ole apoi lave lal fanu tere uti mol tak ang po chuan min soi mala ka ti tur chu ti turin huai sen na ka nei ve thawani eng ti kong po in lal fapa hejol ta hi ka mu chuak anga ka chan chuak nge bokang ti a soin a magic ritual chu a han ti vir le ta a amazon la deuh taka chuan limthla engemaw fi alo ruai hi awa hmuta a so lal fapa hejol ta chu ani nge yang ati a athil hmulam pan chuan akal ta ngala atopa chuan lal fapa hejol ta me chemna thuka changta chu awa hmuta ni ronda ya lo mo chuan lal fapa hejol ta chu alo lom em a ronda nang hian min lo zong nge yang ti hi kalo be se tlat renga sin alo ti a ronda chuan lal fapa hejol ta lampana kalpa chuan kalal fapa do tak ke hian pasalatan kaneyang che ti in a han soya chutianga asoi zo rual chuan chople chilin lal fapa hejol ta me chemna thukalo changta chu mishing pa nga ya alo chang le ta ni mishing pa nga ya alo chan le ta ka wang chuan lal fapa hejol ta chu a hlim em a doi thiam nu ero chu a thinjim hle thunga engtin nge hetiang hi ni thei lal fanu chi mom nu nang hian engtin nge ka ruwa man na iron ti cha the zo ti in a au tun tu na a doi manga lal fanu ron da I be atum vele chuan thil engemaw hian ama chu aron pai leng do ra chu sakor rai lia kha alo ni reng maya lal fapa hejol da chuan makti tak mai hian rai li engtin nge helan mun hi ilo thlen thei ti in alo zota chu thu bok chu lal fanu ron dai bo chuan alo zot ve boka sakor rai lia chuan tuna chuan engma ka choi man ri lawani man mo takin ka chunga hian chuang ula he bu khi kan chhuwa san watangai zo kani ati a ti chuan rai li an asoyang chuan lal fapa hejol ta le lal fanu ron dai chu rai li chunga chuan an chuang thuaya
chu pu ka tang chuan an tlan chuak ta ni rei vak lawa chuan leiver kwa mun nuam tak mai hi an tlan thleng ta a lai fanu run dai chu makti tak mai hian a han hoi kwal vela railin hena chuan he hi enge ni engtin nge helai mun hi I mo chua the zo ti in a han zot le a railia chuan I kalyam hnuwa khan lungin tiang pakhat thi kavarapa chu lungin tiang chu lo ta thlai in he leiver kwa hi a lo lang ta ni ti in a soi ta ni ti chuan chu leiver kwa chu an pal tlang hnuwa chuan ram hnuai moi em mai hi an thleng ta a doi thiam nu laka tang chuan an zalian ta ngai in an zawai chuan an hlim tlang hle a ma se an be se lo tak mai in an hnung lama chuan doi thiam nu chuan a lo la zui ruzel mai hi a lo ni a doi thiam nu chuan an hena chuan tuna hian lalfa pa kha min ron pelet le ngal ro u ati a chu tianga a soi zo rual chuan a doi hmangin an ni ho chu a be zui ta ngala chu vele lalfa nu ron dai chuan lalfa pa hi rol tangun na ma ken chu la chuakin doi thiam nu magic lo dan nan chuan a hmang ta a ngun nam chuan an be se phak ba kan na lo thokin doi thiam nu chu a lo be le ta kum khua tan anwai ral ta ni an zalen na chu lomin an pathum chuan an hlim tlang ta em a lalfa pa hi rol ta chuan raili le ron dai ne na chuan ama an ron chan chuwa wang chuan lom thu a soya ron dai ne na chuan engwanga ama chu pasala nei du mai nge ni azot ngala ron dai chuan pasala tan ka nei nge yang che ti in ka tiam ta che ti na anilawa ma se ka chan chua the na tur che in karem ti mai chawani alo ti a ralia chuan ifing hle mai ole engpo ni zela ka chan chua che wang hian lalfa pa za kalaka hian barel tam tak khat epul ibani alo ti a lalfa pa hi rol da chuan ole te reng mai idwang nge chuan kati nge yang chuan lalfa nu ron da iloman ve tan engthil nge ka pek veang che ati a lalfa nu ron dai chuan sakor rai lia phekok ang tak mai phekok moi le danglam tak mai ka du ve ni ti in alo changa lalfa pa hi rol da chuan idwang nge chuan nangpo hi ka ti sak ve nge yang che alo ti ve le a ti chuan an pathum chuan lalfa pa hi rol ta te lal in lampan chuan an kal ta ni lal in an thlen ve le chuan lalfa pa hi rol ta chuan alo in tiam ang nge in railin hena chuan an lal rama e pul thlum ber chi barel li khatlai mai chu apeta a ron dai po chu phekok moi em mai danglam bik tak mai hi ape boka ron dai chuan hlim tak mai hian chu a phekok thar chu a han bun chin vela he phekok zet chu vur chunga tleng nan te le lampui nan te po a thadon hle mai amoi em mai le ngal ti in a han soya sakor railia chuan ma chet lang alon pui nan chuan atlak ve don mi alovania o kha ai chuan keima phekok hi a thajok dai ani alo ti a an pathum chuan hlim tak mai hian an nui ho ta dar dara chumi hnuwa chuan lalfa pa herol ta le lalfa nu run dai te chu an lo in ngai na zwal tel tela in nei hial an lo du ta a an pani chuan lalfa pa herol ta delal ina chuan ro pui ta ka in nei in an tam chung hun chu lim tak le thlamuang takin an mang dun ta zel ani